min thil tu zong zong te chi bai ve ko le ke van lan liana kan ni a government Durtlang high school chirtin tu kan ni tun tu ma hian class 9 mathematics chapter 15 na construction geometrical construction te ni a mi ti dan tur kha kan ron soi do na ngun ta ka lo ngai turin kan ngen chau ni kan thil ti tur te hi construction hi chinga a lom nga ang velin a then theya hetlai exercise a om kan ti tur te hi chung te chulo clear ma saila a thaw me pakhat na chuan triangle kan siam tur kha triangle kan siam nga ta chuanin a base min penga tin base angle min pe bokanga chu baka chuan base min pek ni lo a side dang pahni te bel khom min penga chu mi phang chuan triangle siam tur ani chu mi phang kan ti tur te chu exercise 15 a question number 1 2 le 3 te an ni a chung te chu kan ti tur te ani tin a dang le chuan a base le base angle baka side dang pahni te in thlauna min penga chumi hmang chuan triangle siam tur ania chumi hmanga ti tur te chu question number 4 le 5 te 6 te ania 4 le 5 hi abikin ain ang deuh bi kanga 6 na kha chete in dang lam deuh hret le thung ta mara chu difference of other true sides min pek hmanga siam ve ve tho tur ani tin a chi thum le na chuan triangle kha a base angle baka perimeter min penga chu min hmanga siam tur chu anianga tin chu min hmang kan ti tur de chu question number 7 le 8 te ani don ani adot le chuan triangle siam bok anianga chu ta chuanin a side pahni le median min penga chu min hmang chuan triangle kha siam tur ani chu min hmanga kan ti tur te chu question number 9 le 10 te ani apanga na chuan quadrilateral killinei no figure killinei chi kan siamanga chu quadrilateral kan siam eriang tiat che area nei ve triangle siam dan kan zir le don ani chu mi hmanga kan ti tur te chu question number 11 12 and 13 ate awmani ti te kha lo shelo kila a thome letuna hian class 9 mathematics chapter 15 na construction kha kan question te kan lo solve donanga ta chuanin vai vai kan chokman don lawa a chi sang sang a ti dan tur te hriat theina turin kan tiringo tanga avaya choklavin abua khan question 1 2 3 te hi base le base angle le other two side te bel khom min peka siam dan khatiang hmanga ti tur khane vain ati dan phung khinang vekani ti hriat turani ti chuan khi mi zirna turatan kian question number 1 na khi kan chokanga chumi hmang chon true ne ti thei don ani ti chuan apa saber chi a chuan to construct a triangle given its base sum of the other two sides and one base tinia takianin a baseline min penga tin base angle min pe bokanga base angle baka chuan sum of other two sides kha min pe don ani chu engtinga lem ang tin ten lo soi fe lo kila hian hi alemom dan tlang pui chu lo ta sela triangle chu engpo ni se kil thum nei kha ne me a a b c kita khian min pek tur chu tur mi khoi sunang che chuan hemi align hnuai base line ani a hemi hi a base chu ni ta a hemi a base hi min penga tur mi ang che hian he a base hi min penga
ti chuan helai base angle min pe bok don helam poi min pe thea helam po min pe thea a poi zo zo po min lo pe thea ti chuan chumi ba ka chuan he mi te he mi sei zong min pe nga he mi angle min pe nga chumi ba ka chuan a sir dang pahni te hei le he mi te pahni bel khom he min pe don ni chumi mang chuan triangle siam tur ani ka khalo hre tai la thaw me ole question ma saber lo ani la construction question number 1 na chuan construct a triangle ABC in which BC equal to 5 centimeter and angle B equal to 60 degree and AC plus AB equal to 7.5 centimeter. Ini. Takin kan share tu tu hianin alemaka ABC hian omanga hian mo hian eta A B C chuta chuan BC in 5 ania angle B hi 60 nia ti chuan helai bel hi hei le hemi bel hi AB le AC bel hi 7.5 tur ani ateli helai 5 cm ania ti chuan hei hi 60 nia tilai bel khom hi 7.5 chumi hmang chuan triangle kha siam tur ani le tu na chuanin kan lo siamang kan ti tur ma sabera chu baseline min pe ka khi a base se zong min pe ka khi kan rin hot don ani scale kan langa ti chuan scale a khan centimeter nga in BC line tur khi kan rinang line rin taila yan helai tangin dikian 5 cm kan rin ta ni 5 cm ei di khap ta a ti chuan hei hi a hming tur kha BC tur ani BC ma hei hi hela hi BC ti chuan B a khian degree som ruk te nia degree som ruk siam dan te kan sei to a hian degree som ruk chu kan siamang compass kan langa degree som ruk B siam tu kan ne wangin compass mo zoom hi B a hian kan chunang mo ti chuan hei hi mo zoom hi B a ta khian chunanga a koi kaw zaw zong tun chu du zat ani me ya zaw lu tuk po kha thakher chung lawa zin de taila ti chuan kita tang thianin he lampang a hmor zumin he lai hian he a hmor zum hi lo ani la he me hmor zum hian BC kan zup kat na takhan kan chhun leang ti chuan hi hian kan tianga ti chuan B le helai a ka in kat na hi kan rin zom khan degree som ruk chu lo ni be don ani maro chu A om na turi kan la she la wang sei de le king kan rin to panga chu CBX kan tiang helai ka x kan tianga chu degree som ruk lo ni be phot don ani ti chuan hei hi CBX kan tiang lai hi x lo ni sela ti chuan CBX degree som ruk lo ni ta ni 60 dule zia kila degree som ruk lo ni ta a ti chuan hemi B tra x in kar chawa hian heta triangle hei ti om tur kan ti khamo yom turahan BC kan nei to 5 cm ani a ilahi 5 cm ani a ti chuan hei le hemi bel khom zat atia kha
helai b tang x a hian kan han ka tang a bel khom chuak zat chia hian chu tuna hian kan belanga a bel zat a kan han kap chiang 7.5 turani a hian kan te a 7.5 chia hianin aneng lo turani ta ni 7.5 chu khoilai nge kan ti lai ti ania ma 7 8 ka lai ta khani me ya chu he lai point hi e na tur khala ni lawa a bel khom za ro ne bang hi te mo kan tianga ti chuan he bi p le c hi kan rin zom don ani p le c hi kan rin zomanga p le c kan rin zomanga p le c kan rin zomang yan hi p le c kan han rin zom hi a kha he lai khoi mun lai he nom do na chu eng king om na do ni chu he mi bel khom chuak helai a tanga b le a tanga c kar la jong tur bel khom chuak om na za ta han p kan da ti chu c ne kan han rin zom kan he mi pc hi alai taka perpendicular bisector kan tiang chi khan kan va bisect anga perpendicular bisector mangin alai taka kan thelanga chumi na hetia ava ri ni na ava sut na hun kha e om na tur chu ni ta mai ni chu tu na mi anga chuan hetian question a chuan om dan tur chu ni ta ni chuan PC perpendicular bisector hi kan rin anga compass in P le C a hian atang hian P le C center mangin hian kan rin le dawn ani PC perpendicular bisector siam dan chu P a ama saberin P a hian ama saberin sen a mor zoom kian compass mor zoom kian kan chunanga chon hemi koi kaw saw zong tu hiom ani hemi koi kaw zaw zong tu ra hi PC chan ve ain azim tu ra ni lo ni zaw lang kha poi lawa azim lu tu kha poi theya dianin a chan ve ai zawin kan an pot zaw ta hreta chon hei hianin azum hianin pi a khianin kan chhun tira pi a khian kan chhun tira hemi po kaw zaw zong hi PCI a za achan ve ai zaw hretin kan poi kawanga ti chuan kan rin don ta ne hian a kan siamang ti chuan helam pang sai da po hianin siam turania abot sai tin siam ve turania ti hian ti chuan ei le lama kan siam ani chu ti chuan C hi center mangin C a hian zoom in kan chhun leang hian kan chhun ve le thung don ani C a hian kan chhun ve lenga ti chuan compass kan koi zaw zong chu angai chi khalam han tur ani ti dang lam ni lo tur ani a ti chuan ama kan axiom kha ti hian a han kat le chi don ta ni hian ti chuan hemi actin kat na ve khi ai bisect na ve khi ti hian kan rin zom khan BP hi line khan aron chhun don ni perpendicular bisector khan aron chhunanga aron chhun na lai taka hi a om na tur chu ni ta ni le scaling kan rin zom lenga hian hemi a intersect na lai taka hianin han rin zom tur ani ti hian kan rin zom ang ti hian hei a intersect na lai si chin kan da ve nga chuan kan rin zom anga ti chuanin kan en ta ni a om na tur chu helai hi lo ni ta ni ti lai point tak hi
A om nu tur chu lo ni ta A ti chuan A le C khi kan rin zom lenga A le C kan rin zom chuan triangle ABC lom don ta ni A le C kan rin zomang scale in eta A kan danga eta hian le A le C ti hian scale in kan da zom chia chuan A tanga C chu kan rin zomang ti hian A le C kan lo rin zom ta ti chuan A B C khi triangle kan siam tur cha lo ni ta ti chuan khi mi kan siam dan ki a in dot khanin kan zia kan step of construction ti ni me ya te na mi zo drawing lo sei non le na ma saberin BC kan rina ti chuan B a hian angle somruk tur ni wangin hian B a angle somruk kan rin chho le a ti chuan ti lai 5 cm ni a ta nga B A le C belkhom sei zong turang kha khami kha line BX line a hian P in kan chin che chu 7.5 ne ta chuan kan han chin chi a chuan P tanga C kan rin zom le a chuan P le C hi alai ta kan phel khan khami line ne na ron chun na che hi A om nu tur mu chuan kha lo ni ta mai ta ni ola tu na chuanin kan ziak dana kha ti hian lo ti langila step of construction hi ziangai ni chuan tiang hen kan ziak anga kan zia dan hi kan soi fe le lok anga kan draw do na kan ti dan in do tang te kha zia mai tur ani hil har sa ni san lawa simple english in kan ziak anga hey ama saberin BC kha kan draw chu sub number 1 draw a line BC equal to 5 cm kan ti mai anga tin angle B a khan 60 degree kan siam le a khanga khan compass su tiang kha tiang ini kuai nga ti vel hi zia kher ngai nem lo mo tiang at the point B construct angle CBX equal to 60 degree CBX mo kha kan sei mi do na ni chuan sub number 3 na chuan in BC ni lo AB le AC belkhom 7.5 cm chen khan khami chena khan a belkhom za ta zel khan P khan da turania chuan chan along BX hey BX line a hian mo cut BP equal to AB plus AC equal to 7.5 cm kha kan ziak mai ta ti chuan BX line a P hi kan hom da ta ni kan han kat ta a ti chuan P le C kan join ban join CP idu le PC po te la dikhawa chuan P le C hi alai taka kan katanga perpendicular bisector kan dikha draw tur ani bangin kan draw dan ne kha soi ngai lawa draw the perpendicular bisector of CP to intersect BP at A mo BP kha A a hian aron katanga antita chun A le C result tur kha A join AC kan tita meya chuan ABC kha lo in rin som tak ve khan triangle ABC chu kan triangle do kha alo ni ta maya then the triangle ABC is the required triangle ti kha zia ni mai ta ni khati zong te khati dan tur chu ni a thil har sa ani san lawa simple english ke mani poina kan phu thiam chon kha kan ti dan in tot zia kha ani mai ni ti kha khati chin kha to lo mi siam dan tur chu ni question number 1 na kan ti to sa mang khan hemi hi question number 2 na hi ati dan phungin ang reng ane wangin lo ti ve don chinela a base hi a sejong ki dang lama angle chu langa ya so sum of other two side ti ha a centimeter 3 minute dang lama ni me a abak chu ati dan kha ai nang ka ni iki no pangtina lo ti ve tur ani ang